For whosoever shall do the will of God, the same is my brother and my sister and mother. May God bless you. Amen. Tu po pathian du zong ti apiang chu mi te ngei chu ka unau te ka farnu te kanu te anni asin atia isu unau te kan ni tharau thiang hlim zara Lalpan malsawm che rawh se. Amen.